Samantha Fraser chu kumsa zgo samriat ni pui line Melbourne ko dai fe malo pianga anum hingchum janin ni in apa hingchu Travis Fraser ani an fani chun ni an duat mm3 na atan chun an engkiman hlana an mangai ma midang ti builova the nan le me chak tak ani the nam the to pan chu train ani la chu me chifing tak ni mai lovin me chatum ru le chel tak amma chu ka piang chin felzel mai tummi halo ni boka an sikula po chu nuam ti takina kalve thrina in fi mangai na in gymnastics te acrobatics le cheerleading competition te loman tam to tak kadong to he ani chutinga me che fel tak chuni in university akal nuwa po psychology zirin a graduate juita boka chuti degree te nei taka chuan Samantha chuan na munghal maya namdoin pakata chuan psychotherapist ni in mitam takrin na loa adam lo enkol tele atrian te chuan an ngai mm3 nani midang te tan puile ti dam chu nuam ati zong hania mingil nei mi fel top thang a then rol te chuan mari u naw nu anti hiala fel le mingtra hani kumsang ni le panga khan Adrian basam nen chuan in tongin ati ra chuan thian ang in kom trina ma sein thian that reng ringot hi chu alo harsa ni ma na te chuan in kara chuan in du na lo piang in ai ngai zo chota an chan chin hria pia in makan ti hle a chan pon mi zin persan lutuk wang chunia an soi takang khan Samantha chu mi fel le kom nuam abulat omte ti hadam CIC thin mi ania har sana polo thleng se tongka chin fel zel du mi that le that in loma thazaya soidun du mi hani chuti rolin adrin ve thung ero chu mi khir tak mai thin che box si mi hau mai poisa lo zet mai hinia har sana soi howaya top thlen hal zel du mai mi ani thung sini kum khale chan veni ngai zon nuwa chunai nei ve tange nge ya Samantha nu le pa in Bullock Melbourne ko dai fema chuan in han le ve a anoma chu mun moi tak mai ni in mitam tak du thu sama mun rem le thra ne mining and resource development company dian tak maya chuan Adrian chuan na mu ve lau maya chun ha thowang chuan hun rei tak tak azin nangai thrina ni acha chuan chulkareng ma zate a hanjin boliang lop lopa chungte wa po chuan a inkar hi a tharei jok ni te poin alang he achan po Adrian hi ina om chuan a hron a hreom em rip thina pon lamalan dan la in chunga a om dan chu lele warang lau ane Samantha chu thunun atum tlat maya a intita tuin a thik thu che ema adu dan dana Samantha chu tia thun huaya salbe a ti du ta chu nuama ti hle train engkim chu athuang vekinom se duwa chu tiang tur po chuan a be sei bokane engkim mai chu fel fai thlat turin a be sei thina Samantha thil ti sul hlek chu a hre thei hle train ale khaburem dan te toilet en kol dan te le in le avela en kol dan te chu a soi sel pe ema adu dana thila kallo chuan a thin rim mai thina ni midang hria thiam na nei lo hlea abula om chu time bomb bula om ve reng anga thil hla om niin adu huna a thin rim le top mai thina ni chuti line Samantha ro chu psychology sania apasal chu adom shram train athiam le thina manga in siam thati ra tumru ema ma seom zen ei thui chuang lo amai ema vain tikni ai mo chuan ala in siam trave ma na tin chu hun chu be sei na nen a thli reng thina ma se be se na be dong bai ani si ti chuan in nei vezelin fa po pathum line nei ta fanu pani jima le brilba ka fa papakhat rex te an nei ve ni fa nei nuwa po chuan Adrian chu mithin che tak mai le mi se hel tak mai halan reng thowa ti chu kupsang ni le som palia chuan in chunga chuan tharun thona hatleng ta ni amma anin ti boi te kha chuan tongkain an ching fel mai trina tunai ro chuan Samantha chu Adrian chuan kuta thlak ta tat mai ma se Samantha hian lau view ma sela tu ma dang thil thleng hi a hril lova police nena po a report lova a chungte po a hril chuang lova a thian thaber ber po a hril chuang lo angoi top maya thil thleng chu apa ngai le hun a nga karan mai mase van du thlau takin chu thil thleng chu a to mai do ne mo hati line a bultrana tur chau alan di zui le ngala hun rei fe mai chu Samantha hian chu tiang thil chu a thlen non lo be sein anen a pasal chu a thli reng thrina ni a mero chu a be seang chuan thil a thleng zui ta lo a bulvelami a thiante a thurwal pui thin te le a na tho pui te a chung komen bar nge te po chuan chu thil thleng chu an hre hau lova
an mulai chuan hlim om takin om ve thin ani tuma chuan in chunga chuan apasal chuan kuta thlak thin ti reng hrelowa pon lama lan dan chuan nu pahlim thei tak ni mai omin an langa an chung chang chu tuma chuan an hriat pui ve lo kumte vele tak nuwa chuan Samantha chu Adrian chuan kuta thlale tatlat maya amar chumi tum chuan Samantha chuan tor liam mai tumbik to lova Adrian hian akotopa anor haniberto maya chuwang chuan Samantha hian akotopa tan reng ai chuan ti in ti thei dang nei lowain hrin ati du ngai haulo chu apasal chunga chun athitani ti chuan police ten hena chuan kalin report chu athe luta ti chuan afa te chu hroi chukin an nu le patein lam chu apan puita hane ti chu ku sang ni le som pasari fawanga chuan in thena chu hanti felta court point Samantha chu afa ten kol aphal sak chumai baka an chung ko in chu anei an phal sak boka akum khatna chuan an chung ko chuan hlim takin an chenga Adrian po chuan aron ti boi hau lo ani amaro chu tiang reng chuan Adrian chuan omatum reng lo maya lo nia ti chuan an ni chu kal san du lovin arukin Adrian chuan Samantha chu azui ta thina anin bul vela te chuan aron kal thina akal velna chuan arukin azuya achet dana piang mai chu aron en thazel mai thin Samantha nun dan po chu alo shom zota akalna pianga chuan Adrian chuan azui sel thina wangin lau thok takin huna mang thina engtik lai main rilrun womin hunna mang thengai chung lo ane laom chuan engtik lai mai point at nai reng mai boxia Adrian a thian pakhatina a soidan pe chuan Adrian hian an hena tang hian engpo kalak sakang ainte afate a mai zong hi chu kalavek donani ati mi mai Adrian hian Samantha kalsana tum reng lowa ti boi chun zom zelatum atura chu aseng ngai turani te ti boka masa chu thu soite chu ati tak ring lowin heng athian te ho hian Adrian hi ain shau save mai ngain an lo la thu tak lem lo Adrian hian Samantha chu kuta thlangam chu an ring to lova kotina thu aremani wangin kot thu chu Adrian hian aza ve mai chun ring ani chuti mek lai chu Samantha po chun apasal hluin aron ti buai ve reng awang chuan loin ven ve turin a hria ti chun kota chuan ven him dil na avathon ta amale afa te hnaya Adrian a aron kal chu adu lowangin chumilaka veng him tur chuan court chu angen ani an ina chuan alarm system a install boka an tu verte po chu metal barin athuama tuma in chungan rolu thelo na turin a ping phui vek mai chumai chulani lo chewa a in le chevela chuan security camera ha kam nual mai bok a thian te na in biak na tang point ani hian Adrian chu a hlau hle mai ti chu hriata apasal hui chu an ina chuan ron kalin ani chu haron ti buanga buina aron thlen na hlau thin hle ma se thlengwa zata liam tak nuwa chuan Adrian po chuan chet aron tho ta chuang lova chu tiang te ni wang chuan Samantha te po chu an lo lung muang ta deu Adrian chuan aron kol tangai lova an hu theya aron lan talo boka chu mai baka vauna oka po at chak chuk ngai to lo chuwang chuan Samantha po chu alo thlamuang ta dewa a thian ten hena po chuan an din hun chu aziom don to ni in alo sei ve boka aril ru alo nuam ve tlan viau to mai a mairo chu a hnung lama chuan engi athil lo thleng sel don a hreder box silawani tuna chu Samantha po chu alo nui ve le thei to ta hrinun po pangai taka mang thei to turangai ani ti chuan ngai zong tharte po chu hunain mi pa pangai tak mai le mi pa fel tak mai wen nen chuan ai ngai zong ta hlim takin nun bul atan thar le don ta ni in nai ngai man usan le som pariat July ni som ni pahia chuan akum som thum pariat na birthday aloma a thian thatam takte chu somin abial pa wen nge po chu a som ve bokane a thian te chuan chumi zana a hlim zia chu an muin mu nom anti em maya a hmalap hun local le zel turatan ani chuan ru manate po asiam ve nge ya malam hun hlimom takin a muak don ni in angai ani emi phalo khian wen chuan in nei puya asom bok le hala in nei chungchang te chu soin hun hlimom tak man chu han tum ru vel hle mai ma se chutia hun hlimom tak mang tura ru manna han siam lai chuan an malam huna chuan ein nge long muak don ti an hreder silo atuk maya chuan en kim mai chu aron in thlak zo ta vek maya aspa te chu sikul lama chuan awa hruaya ti chuan na thona hmun lam panin ain khal chuak le hala
cho tia motor khal lai chuan phone call a dong tlat mai tu te mo chuan an thenom vela chuan Adrian chu an mu tu haron shrila alung phu po aron rang le ta Samantha chuan Adrian chu a hlau em a atirila khura a hmaang bok khan lo nain atuam le ta hlup mai a pasal hlui chuan alaron ti buai reng do ni na hriani chu tiang te ani wang chuan a thin te po chu thil thlen dan te chu a hrila a hlau thon tak zetani ti te po a hril bok a thian te po in ani chu neman tuma thlamuan an tum kher mai engma a thleng lowang ti in an tong thlamuan ve vewa a thian nu ne na anin biang na chu Samantha o an hrian hun ber chu ani ta ni chu mini chonulama chuan a fa te lam turin ani chu aron kaltareng reng lo maya a fa te zirtir tu te chuan a chunga chuan harsat na a thleng ni nge in an hria ti chuan police te chu an ko ta an hlau thon dewa wangin police te po chuan a in chu an va check ta ngal amero chu a in lampang chu engkim alo pa ngai diam ni na langa in chunga chuan tu ma an lut lo ni na langa ni a kar chu anin kot maya chuan a dinga ma se kara chuan ani chu a om lo ti chuan garasa chuan police te chu an lut zita chuta chuan thil rap thlak tak mai chu an va muta Samantha ruang chu garas kong khara chuan alo in khaya alandan maya chuan in oklum te po ang view mai a mairo chu thil dik lo omani ti police te chuan an hrengal ataksa chuan liam le pem hatam maya tuemo chuan horong takin kut athlak chiam mai ni ti chu a hriat mani asam te po chu alo nok nuaya seisak tuar rep ani ti a hriat chian view mai police te po chuan in tilum mani lo ani ti chu an mu rul chuan an hrethiam ngala ti chuan arang in chung level chu an en fi zinghal Samantha chuan atuk zinga thomno a hak chu alo hato reng lova thomno tang alo hadai to tuna chuan phekok po alo bun to lova chulai muna chuan tuemo tak chu aron ludru ni nge na langani ti chuan thil thlen dan chu police te chuan uruk le zulin an thri chota tuemo chuan ani chu in ti hlumanga lam ti ralo tum ve le ani ti po a hriat mai mase police te chuan chung thil te chu an hret nei vektoa in ti hlumanga lam tir tum tu chuan ti sual anei na sa si in oklum chuni sela chuan ake chuan lei hadek hau turani silo mase ani chuan ake in lei hadek phatlat maya in oklum chu ni don sela chuan ake a lei ade phak miu chuan in oklum ngai na a omin police te chuan an hrelawani chumai baka ataksa chuan liamatam maya amit nuelama te chuan liamanaya abeka chuan liamanei bok ataksa pumpui mai chu aduk rei rui maya chumai baka vun chia pil kan tiang chi belkang du deuh ang chi khan ani chu apil nian nuan mai bokani chuwang chuan tuema chuan natakin kutathlak ani ti a hriat reilote a ruang endik tu te hena po thon ni in ruang endik tu te po chuan ataksa chuan liam nu matam tak an muwa pulisterin lel na chu adigani ti aron nem het bok shuya khai ani main alua liam na taka tura hetia khai ani lai hian athito hialin arinoma anilo poin ni khu a khelo ni nge in alang bokani forensic expert te po chuan ataksa chu an zir chianga akut tina chuan thisen an muwa chumai baka vun an mubok chutara chuan Samantha chuan ama be tu chu a belet ve hle ti an hretheya a thei topin ama be tu chu a ham ve buan ani ti a hriat mai chumai baka garage chu police te chuan an en fi na chuan thisen numa an hunual maya thisen te chu tuemo chuan shruk re atum te hle ti po a hriat mai chuta te banga te le mundang da chuan thisen chu ha oma chumai baka ama khaina hruizena po chuan an muchuk le tabokani ama tha tu chuan chung thisen te chu ti fai atum hle ti po a hriat theya amero chu thisen chu ti fai zo sen ru lani box silo hetia police den atnu an chui mek lai hian Adrian basam ve tung chu apa jem sain lama chuan motorcycle in aroin khala alandana a omdan chu apa ngai chialo ti po a hriat view mai a maya de chuan hamna nu ma om nuai mai boka apa chu police officer pension to ania ani chuan a chuwa thil tleng te chu halo zota Adrian chuan helmet khum lovin nim zinga atlan luta chuwang chuan thingtang te chuan a mai chu an lo hliam ni in na soini apa chuan a thu sei te chu a lo oi sak ve mai boxia chumi nuwa chuan Adrian chuan puan chia te chu lain
a bike te chu ati fai mola chuti a bike ati fai uluk ema wang chuan apa James basam chuan hun tam tak mitang te alo chui to thina wangin ani chu a ring hlel tatlat mai a fa pom dan chu adik lo ni na ria a mero chu Samantha thi thu kha ani hian ala sheve miu lowa chu wang chuan a fa pa chu han rin hlel wak ngai na ha she chung lo ma se dana chuan thil dik lo mani ti chu a shrem maya ti chuan chu mi zan chuan pa ngai takin an mua atu ka chuan police te chu an ina chuan an ron kal ta ne an ni chuan hun khora loin thil khen dan chu an shin hal tong maya Adrian chu anupui lui Samantha Fraser thi thua rin hlel lian tak ani thu han ron shil an ron soi rual chuan James chuan thil khen dan en kim chu a hret hiam ta veka afa pa po chu a ring hlel vio mai amer chu police te bula chuan lema chang tatlat maya afa pa chu a mu nai lo ti lo shil afa pa chu thil ti sul tu ani ti chu a hret hiam ta maya amer chu police te hena chuan shelawang makin malo omani mase arukin afa pa chu police te ho ma chon dan tur chu a rila afa pa chuan thiam chang se hadu police te chuan an man ani point a thu buai chu ati nep sak theida lo mo ti in afa pa chu James chuan a tran tlat maya mase police te chuan afa pa chu an man ta tho ti chuan Adrian po chuan apa thu ro nang chuan police te chu a ma chona engma chu soinoi lovin police te chu a in man tira ngoi rengin a oma amero chu engma in puan nai mo chu a soilang du chuang lo police ten zo na han zo point angoi tlat maya police te thu po a zom viawa ma se thu tam chu ha soidu chuang mi alawani angoi reng na chuan ani chu a chan him ta chuang lowa a chan po police te chuan fin fiana mumal tak anei tlat maya Adrian chuan Samantha chu a that ni nge in alanga chubaka a maya chuan liam nu ma a omboka Adrian chu Samantha chuan a ham ni nge in alang boxi Samantha kuta thisen le vunom te kha Adrian a vun le thisen ni nge in alang boxia chung thil zong zong chu forensic testing chuan alo confirm lat boxia ne chu mai chu alani lo chewa Samantha khaina hruizena khan a thlan a om ve tlat police te chuan film khur takin chet an latlata a bike te po chu uluk takin a han check le ta a bike a po chuan Samantha thisen te chu alo la kai le ta zel ati fai uluk ve view mo ati line forensic expert te chu angam ngang lawani a pa in sira bol ho boma chuan police te chuan me chekor nuai thisenina a bol zui mai chu han char zui le ta hala chu thilla chu Samantha kor nuai nge mai chu hani boxi ani chuan pai bo atum te nain huna nei tlat lo chu chau chu ama tantir thei tu tur chu alani lo chewa Samantha hian a main security camera a vuani ti kan chei to kha chu security camera chu a ma dai to khan Samantha hian a hlau em awangin a lo vu to thlap kan ti to kha chu CCTV camera chuan kha tual thana nia khan tuema chu inatanga achuk lai thla lo la fuwa chumi chuan lukhum makhum tlatawangin tunge ni a hriat theilowa ma se tudang ni lovin Adrian ange ni chuan alangani a chan po a pian mangte a kal dan tele a che jiang kim mai chu Adrian a che ji hani vexi investigator te chuan Samantha hun man dan te chu an han chut neu newa khati Samantha te han chuan nuwa khan Adrian chu in chunga chuan lutin garasa kalta tala chu avot hezui ti chuan darkareng moza chu Samantha chu alo nga kane chunlaya chuan Samantha chu in lama chuan ron hongin aphalam huna thilo thleng tur hremi alowin film khurlowang reng takin aron hota garasa kar dalu tuma garas kong kharawa hon chuan Adrian chuan alo beta phut ni nan ngaya chuti line Samantha po chuan a thei topin a be let ve bok ni nalang achan chu Adrian a maya liamna kan mu kan ti to kha masemi patha nge in ring renga lo chang ani bok nen Samantha chuan Adrian chu a hne ngang lo ani ni khuwa hriat lo thlengin Samantha chu a soisa a soisak na lama chuan thisen a kai ni nuai mai boxi chuwang chuan Samantha thomno te chu a phel saka in chunga chuan valutin a thomno engoma za chu a bala chuka Julaya chuan Adrian chuan Samantha chu a thomno chu thak sakta ni Samantha lo in khai kha asam a hu nuanga chu thil chu asama thisen kai te chu Adrian hian ati fai du wangani
chung thil ti zo nuwa chuan Adrian chuan hruizen chu lain anghonga chuan avala garage kongkhara chuan a khaita in oklum ang thei tur berin a han siam vela ma se a che sual tlat mai a che dan chuan tuma abum zo lowa thisen chuata boni noi te chu a han hrufai ve boka a mero chu hrufai sen animal silo Adrian a che dan chu avarap thlak te lul em me che pakhat fel tak mai fa pathum lai nei a fa te kalsan du haulowa enkol trang me cherin om tak mai le mangai na nga tak mai chu khongai na tel haulovin a soi sa ne si a soi sak hlum hnuwa po manin ti hlum anga lang thei turin ala siam zui le tanghala ma se a thil ti sual chu pathian hian chi chualowa a om chu ha phal lo ani ma na ol sam te in police te chuan an chui chuak zui ta ne fin a sang te chuan Adrian a thil ti sual chu aron tar lang ta zel sia chuwang chuan Adrian chuan a tek tik chu a thlak le ta Samantha ina akal ngei thu chu a soita ne ma se Samantha beturingo ta kalani thu a soi boka Samantha hena chuan domestic violence chungchanga korta athutlen te chu nukir turin angen ti soya anin nial boi dew wangin Samantha chu kuta thlak ngei ti po a soya ma se kalsan dona chuan Samantha chu aladam ni na soi ve thungani ti chuan au kilte chuan chu thil chu an han tranchan le view mai boka korta chuan Samantha chu chutia apasal luine na anin niala wang chuan chinrimin a in tilhum ta niang chu hanlo ti ve ma se chung an thu soi le an chuan lam te chu midang te chuan enga man ngai saklova tu man an thu soi te chu han ring lo Samantha chu a thian te le a chung te chuan an hre chiang em a me chi chak tak mai hania a fa te aya mangai dang eng ma anei lo tin chu lowa tuna hian pasal nei turin a in buat sai meka malam huna tan roman na fel taka siam tot lata chuti maya in tilhum thei ani lo thu han soi kumsang ni le som pariata tual tha na ha thlenga amero chu khes chu an boi pui review mai kumsang ni som ni pania khan kumli don nuwa ti na ni chu tual tha na chungchang chu court chuan rm fel thei ta chawa heti courta trial an nei lai hian an fa te pahni po chu court room a chuan anom vea an nu ber nun na lak sak tu chu an pa ber ma ni sela an hotak zetani an pa chu an dem em a courta chuan anu tan chuan an ding zel amero chu an zinga chuan an nau pang ber chu halo tel velowa a chan po ani hi anu thi na chuan alang hong em Adrian in soithiam na te chu court chuan thutlinga pomlova investigator te chuan Samantha garasa khan Adrian hi darkar engomozata omani ti an thria a chuwang chuan investigator te nu chuina chu court chuan thutlinga pom ta zokani chu thil chu in nial buaya thinrim thuta thil thleng ni lovin tumlok renga thil thleng ni in police te chuan an soya Adrian au kiltele investigator te chu anan in nial bapa court po chuan kumsang ni somni pathum February a chuan thutluk na aron siam ta a chuta chuan Adrian basama chu anupui tual thana chuan ai nam no inge ani ti aron finfia court chuan Adrian basama chu anupui thatu ani thu haron puanga Samantha Fraser athawangin Adrian chu atlembera kumsom thum chung zelta tu renatia chumai baka parola chu po aphal saklo tin Samantha nu le pa janin le Travis Fraser te chu antu te enkol turin thunei na hapeta boka Adrian atiang misual tuk tak mai midang tunun na lak po poisa lo te chuan tuna chuan alu le dal zelama an eve to don ningei na langani sab zela hian alu le dal hi eve takmo ole tunru patan chu khati zom khani pot mai ro se